Awle, Pu Piangte hianin Pu Pawltea hnenah Siamsiami hi engtin nge a sawi dan kan en lawk ang a, tichuan kan en zawhah Siamsiami hian Pu Piangtea a biak dan kan en leh ang. Umm, engpawh ni sela, Pu Piangte hian Pu Pawltea hnenah hianin Siamsiami a sawi dan kan en lawk ang. Te a awm avang khanin enge khalai thu kha Siamsiami I engtik, i engtikah nge i hruai dawn te kha, engtikah nge in innei dawn te kha kan ti thla ringawt a. I eng angin nge Siamsiami nen hian in inlai chinna thuruk te pawh hi i i unaupa ka nihna ang khan i thuruk te pawh chu min hrilh thei em le? Aw, nia, Siamsiami nen hianin An inhriatna hi chutia kum rei tak phei chuan a ni lo va maw? Aw. Amaherawh chu ih engtin nge ka rawn sawi ang inruk chungchang kha chu a lem a nia maw? Aw. A ni a. Ah, tichuan lemchan pawh khan chhan leh vang kha a nei a maw? Khami lem in in ruk lem kan channa kha mi channel tih hmasawn nan khan a biak Lalpek Hlui te YouTube channel in a hma lo sawn theih nan tia khatiang lemchang kha kan ni ta a maw? Chuanin kan inkar hemi mihring lam tisa zawna in hmangaihna inngaihzawnna chuang bikah hi chuanin a ni teh hi maw a phakar zik zek leh reuh a maw hei a phakar a phakar riau a he nu rik rek te hi a phakar dan chu a lang a pangah hianin Nasa mang kheng theih paling pawhin min duh loh thu hi tlang au pui chiam zel thin a maw? Aw. Aw, chutiang vel chuan hmun a nia. Aw. Amaherawhchu lang lo lamah thil lang lo lamah puan zar then lamah hi chuan A thik thu te pawh a chhe viau a maw? E, a thik thu pawh lo chhe viau a ni maw? Aw, Aw. Yo, yo. A, thian tha te. Aw. E, nula, a nula mai pawh ni nang aw, thian tha te khan hmeichhia maw? Thian tha phone call a ka han bia te pawh hi maw? A lo thi ka maw? Hmai mitmengah hian thikna mitmeng te chu a hriat mai a hmai nen maw? A lang chhuak pawp pawp zel mai. Chutiang chu nia puan zar thlen a a rilru chu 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 nia a phakar ka tihna lai te chu lang lo lamah hianin mipui hmuhah hianin a duh lo deuh chuan ka awm mai mai a nih kha. A ti a maw? Chutiang te chuanin mi ti thin atin a min ngaih viau thu te a mi hriat lo hianin mi rawn hrilh thin a maw? Chutiang chu a dinhmun a ni a, amah te hi a fing phakar kan ti dawn nge a phakar engti engtin khan an sawi ang aw khalai te kha chutiang chu a ni a, thil pakhat kan sawi zau lawk ang a, hmanah kan thianpa zai thiam A hming chu sawi lo teh ang aw. Nula pakhat pawh chu kan thian tho a nia maw? A mipa hianin an induh tawn a ni. An induh tawn a mahse induh tawn reng si khan a hmeichhia zawk hianin a duh lo thu kha a sawi thin a ni. A lo thu te he pa in thianpa in min ngaizawng che tih kha tih ka duh si lo a, a tiang khan a sawi chhe thin a nih chu maw? Khatiang a sawi chhe thin chung chung si khan a hnuah chuanin pasal atana nei leh daih tho. Aw. Eh. Tiang deuh rilru kha a pu niin ka hria. Chuti chu Siamsiami hian duh ve tho si chein a duhna hi a phakar in tihna lai tak kha chu a duh tho che mahse mipui vantlang hriatah hian a duh thu che hi a ti lang lo va. A ruk takah chuanin a officially ah chuanin a duh a, a hmangaih tho che a. Mahse hun ruat a la thlen loh avangin a la inzep nan khan a duh loh thu te hi a lo tlang thanpui vel mai mai tihna ang a ni a nih tihna a ni maw? Ni mai A ni, a va phakar reuh ve Siamsiam hi chu. Pu Piangtea'n Pu Pawltea hnenah mipui hmuh mipui mit hmuhah Siamsiami hian min duh lo angin a awm a, amaherawhchu a ruk chuanin min duh e tih anga rawn sawi ang kha a ni a ni ta a tunah khanin. Tichuanin tunah hianin Siamsiami hianin Pu Piangtea live in video a a biakna kan ngaithlain kan en leng a. Tichuan Siamsiami hianin Pu Piangtea video call a a biakna kan en chho leh ang a, eng nge ni an sawi chik deuhin kan en dawn i aw. Nen khan U Piangte khan i phakar i phakar thu kha sawi a rukin i lo duh ve tak tak a mi U Piangte hi. Aw a hma a ka hauh vak vak live na a ka hauh vak vak te amah ka hauh hrep hrep te khang ang pawh content a nia. Content vek a nia amah te pawh min duh loh thu hi sawi rawh ka tia khang ang te pawh content a nia a sawi chhuak a phakar min ti maw phakar hi ti maw aw enge enge ka phakar na nga tinge i pu pawl te bulah ka pa pawl te bulah khatia dawt a mi sawi aw Thil ṭul leh pawimawh ah lo chuan thil ṭul leh pawimawh lo ah chuanin ka papiang te ka zah lutuk che maw mahse thil ṭul lo leh pawimawh lem lo ah chuan rawn biak hmasak che hi ka nei lo ang engtinge nangmahna Siamsiami hianin min be hmasa zawk zel a min ngai lutuk a teite dawt i sawi sawi dawt ka sawi lo hetah phone ah a awm a en thei vek I awih loh chuan Zoram En theih mipuite vek khan chuan evidence nen in rawn lang awih rawh. Aw in evidence awih loh nen. Aw evidence chuanin a phut. Kha a kha en theih evidence vek. ka mamawh a. Umm ka rawn biak hmasak na che te tunge ni zawk mahni ah KK tiin ka chhang che okay tih na nia ka chhang Aw. tha peih loh chin ka ten che ka tia ka ten fe che mi rawn ti leh a nangman khang ang te khami a min rawn biak dan te ka naute duat chuti khati i rawn tih te. Aw, ka naute duat ka tih che chu nikum atangin ka koh dan pangai reng che nia ka fanu fanu mal duat enin ka en che a, naute duat ka ti thin che tih chu hman atanga i hriat a nia, chu pawh nang chuanin tisa ang taka thil hi i lo la lut a i lo ngai kawi leh thin a, khalai pawh i rilru kha ang a fel tawk lo a ni khalai pawh khan maw chu chu nia dawt hi dawt ka sawi hi ka hre lem lo va keimah ah hi chuan maw E dawt i sawi nasa lutuk a chhan chu kei chuanin thian kawmin ka kawm che a u pa u angin ka kawm che a khalai karah khan ngatinge inngaihzawnna leh mo inhruai tih te nupui atan tih te khami kha i ti. Aw. Tinge pu piang tan san dawn. Aw, chu chu maw. Chu chu Kha dawt kha anih chu. chu. Aw. Aw, keini hi rinna in rinna mitin an thlir ramte an la kir an rel lo tiang deuhin rinna in thil kan sawi nei khang zawng zawng te pawh kha maw at kan sawina pa kha pu Pawlte ania. Pu Pawltea hi thlarau mi deuh a nia, chuvang chuan mihring tawngin kan tawng lo a ni kha lai bawr vel pawh kha maw, thlarau tawngin kan tawng a, chu chu a ni zawk kha lam pawh kha. Mizoram mipui tena an awih theih tur khawp khan kan inkar a thian that pawh thian tha pawh kha inngaizawng angah khanin i sawi ta zel bawk sia, nupui. Aw min ngaizawng lo la chuanin Aw. A mi hriat loh ah te, mi kan pahnih chauh a kan awm lai te, in a kan awm lai ten mi pui bulah chuan tiang khanin Ka sawi a, min hrethiam dawn nia aw te i Ni tia. e, ni e, khami ah chuan i hriatthiamna ka lo ngenna ah zawk ah tak che chuan maw ti teh ang u Piangte. I social media ah khan comment ah te pawh khan innei rawh sen inhmeh chuti khati an ti ta tiraw thinin. Chuan chumi chumi ah chuanin chumi hmang vek chuanin advantage kan la ta a ni. Abhisak Lalpekhlui youtube channel promote nan an lo monetize theih nan inruk inruk video kha kan siam ta a nih chu. Mahse khami kawng zawng zawng pawh kha a then lo awih pawl tawk te an lo awm thin a, khangah khan kan thusawi chhak chhuah tur hi content ni tho mahse ih fimkhur hi ngai ve a. Fimkhur chu a ngai a, marawh chu. Tinge chhan zel dawn? Khami khami lai karah khan pressure nasa tawh bawk si nen ka life na pressure nasa tawh si nen comments a kha i hrethiam bawk si lo a, chuan a then pawn an lo hrethiam lo ta a ni khatia ang comments neuh neuh vang khan chuan min duh loh thu hi sawi rawh te ka ti ni, ka duh lo che ka duh lo che ka ti ni. Kei chuan, kei chuan thian atan ka duh che, khami kha chu inngaihzawnna lampangah hetah pressure an la tawh bawk si nen khan U Piangte min hrethiam rawh aw ka ti. Siamsiami chu min a van sual reuh em em an tih theih tur khan an awih tak tak a nih chu. Kha, i ka duh lo che ka tih vel vak vak che kha tun thlenga min rawn hau tu te pawh khan an awm ta nih chu maw U Piangte. Chungah zawk chuan a ni, min hrethiam rawh aw ka tih na, khami kha Khatiang content te vek a pawh nia. kha Aw. Khatiang te pawh kha i sawi a i. Aw inhauhna pawh kha viewers te kan duh a khami content ah khan a ni vang khan maw. I sawi vak vak ta mahse kei khanin a hma in emaw ka duh thu che ka ngaihzawn thu che kha Lo Ni e, hrilh ta khami che ah chu khan, ni ila. khami ah khan, khami ah tak khan Zoram mipui te bawk kha lawm, comment tu te ho bawk kha lawm, za a sawmkua, sawmkua ai pawn an tlem ang khang ho ah khan. Chu chu a ni, ka duh thu che kha ka sawi pawh a ni lo ta, chutih lai karah min duh lo thu kha Ring takin i rawn au chhuahpui kha chu. Khami kha comment na thil thleng i hriat loh avang khan. Comment na thil thleng i hriat loh vang a ni kha. Comment na thil thleng pawh kan en ngam hlei nei mi ang nasa lutuk a khami zan te pawh. Content kan tia content ta chu in hrethiam lo mi. Content a ni mawlh mawlh bawk sia min hrethiam rawh ka tia. Content vek a nia. Niang chu a enga pawh chu va ni se. Pawh chu ni se. Kan thiannu a hming chu ka sawi lo ang chumi nen chuan in inang i hming lem i hming lem Pu Zothlifima bula ka sawi ang deuh tho khan FPKE kha hming ka pe thar nawn leh duh che hei hmaichhanah hian aw zan hian chu chu fing phakari kha i la ni reng a ni keima thinlung lamah chuan maw a nai tih pawhin tih loh pawhin i la ni reng a ni a chhan chu i fin phakarna chu sawi leh sawi hnu vantlang khawtlang hriatah a mualpho theng berin mi chhuah a, i putar lutuk kan inthlau lutuk chuti khati ka mi duh zawng i ni lo, ka duh lo che ka nei ngai lo vang che i ti thul maw? Amaherawh chu a rukin Heta chhungril lam nun tak lang lo lamah chhungril nun lamah erawh chuan nau vei, nau hmeichhia nuin raipuarin nau vei, nau nei tura vei ang hian mi vei leh hle thin bawk sia chu lai te chu lawm fing phakar ka tihna lai zawn a che pawh chu maw i in pawm pawhin pawm loh pawhin chu chu keiman ka hmuh dan che hi a ni tawp mai. Vawiin thleng hian thing thing phakar kha chu i la ni reng. I nihna hi a la inthlak viau lo. Keimah lamah chuanin nangmah hian engtin nge i hmuh sawi duh te nei i fing phakar tih hi chu i keimah chuan i nihna kha la ni reng a la inthlak miah lo. Chu chu ni tawp. Va ngawi ve siam siam i. Bialpa kei chuanin hmanah ah bialpa i nei ah. Kan englo zia chu nangman bialpa i nei thu te i rawn sawi a ni zanah. I bialpa nei thu pawh kha ka sawi chhuah sak ngai lo che a, Zaina chuan ka sawi daw tawh dawn a. Thil hi i hriat thiam lo zia chu bialpa i nei chung chung pawh khan kei hianin keh thei dawmin ka dawm che a tiraw? Chuanin tisa takin hmangaih ta che ila chuan bialpa i nei tih ka hriat chuan maw ka thlauh thla vang vang ang che. I hrethiam tawh em? Bialpa i nei thu kha min hrilh tawh, tun hnai min hrilh pawh i ni lo maw? Ka sawi chhuah sak ngai lo che a, ka ngawi reng a. Tiang chuanin keh thei dawmin ka dawm tak meuh meuh che a ni, nun kawng dik i zawh theih nan. Chutiang chu a ni, lo inngaihtuah chiang rawh ka naute duat. Chu chu ni viau maw? Tiang chuanin min thi ka chuti khati i tia a eng laiah chuan nge maw ka han thik teh lul dawn che ni. Ka tia keina ka hmangaih dan kawng che erawh chu tisa lam mihringa chhuak in hmangaihna, hmangaihna tawp thei hmangaihna hi a tel ve lo ka tih kha. A ril thei si maw Pu Piangtea? Hre thar nawn awn awn la ka duh a ni maw? Chu chuan i viau sawi duh te nei em? Eh, siam siam i dang a mi. Chutiang chuan dawh theih, dawh thleng zau tak nen ka enkawl che ni kei i thian i u hian maw? Chu chu a nia. Sawi tur pawh i nei tam pui lo mai thei dik i tih chuan tiang chuan a dik a ti nia. Ka enkawl danah che hianin thil sual ti turin vawi khat pawh ka thlem tawh che em? Khang zawng zawng te pawh kha Pathian hming i duh chuan ka thlem che ni hriat chuan i sawi thei. Kei chu mi tak ka nia maw i lakah hian tu lakah pawh ni rawh se. Chu chu ka ni mai. Pathian tih na nena hun hmang thin ka nih avang hian vawi khat te pawh ruihtheih thil ti turin maw a ni lo pekin zahmawh rawngkai eng emaw ti turin ka thlem tawh che em, ka sawm tawh che em, khang zawng zawng kha ngaihtuah rawh. A nih leh chung zawng zawng chu ka thian kawm te ah hianin khatiang anga min sawm tu te kha an awm vek em? Dik i inti a, tha i inti a, ka tan chuan i hlu lutuk a, thian tha tak i ni, mi fel tak i ni. Mahse ngatinge i thian te pawh, thian dang te pawh ka kawm thei lo awm. Nangmah khan a nih kha bul rawn tan hmasa. Upu ah Papawltea, Papawltea bulah pawh i tan hmasa. Vawiinah Abisak Lalpekhlui te YouTube channel ah i tan leh. Aw, vawiinah pawh I phone i phone kha ka rawn thawn theih ka rawn thawn loh che kha i hlau lutuk a. Nia ka hnathawh ve na tur te nia khami ang pawh tunah a dang chu ka hmang tho na chungin ka phone a ber ka theihnghilh a ih ka haw ka hawng ah pawh khanin ih ka hawng hnu ah khan a ni. Tiangin Pu Paul te nena in lo inbiakna ka Zawlai hriat di leh te min kha. min ta sak niin ka hria maw ka hmanni hotel a chaw ka nei na te khan hei min then i hlau lutuk leh eng emaw avang khanin hei vawiinah pawh i zawl ID tah zungzam avangin Abisaki te in a harsa harsa in ka va kal ta nge nge a ni a vawiin tlaiah te pawh khanin chutiang chu a ni a i tactic hi I tactic hi a fing phakar viau a ni. Ka ti thar leh dawn zanin hian maw? Siam siamin Pu Piangtea zawl ei di ta ta mi? Mi pawn tunah hianin dak thei pawh min ti mai thei, tawng zawt zawt min ti mai thei mahse Pu Paul te te a i ka chanchin i sawi dan te, Abisak Lalpek hlui te YouTube channel a min sawi dan te khami hmang khan ka sawi ve ni mai. Aw, ka thil sawi ho chu a dik vek alawm. Min A dik vek hleinem. Min duh lutuk a, min then. Ngati nge keimahna duh lutuk angah che i ngaih tlat? Aw, duh lutuk a ka ngaih tlat na chhan maw? Aw, min duh alawm, min duh thu kha mi hriat loh ah hianin. I sawi thin alawm. Eh. Zoram Chu a mipui hriat proof loh na ah hianin. enge? Aw, Chu a chu a proof na. proof na evidence enge? Chu chu. Aw, a proof na kha ngai tlat. A tawngka i sawi ania, phone call a min rawn biak na te i sawi thin a, chung te chu ka lo record si se tawh lo a, chung te chu engtin nge zanin ah Keimah ka ah rawn chuanin phawrh thei thian ang. angin ka ngai che, thian angin min ngai thei thlawt loh mi. Aw, min ngai thei lo mi ti tlat Thian mai. ang pawn ka ngai lo che, fanu angin ka en zawk che ka tih kha. Aw. Aw, dang leh Eng dawn a mi. zawlaidi nge ka tah che, engtin nge zawlaidi chu awm? Aw, tuna ka awm dan hi ni mai, i zuna ka uai theih nan kan Yo, chawi ah yo. eng emaw ni, ka tawngtai hlan i lo tat zeuh a ni mai. Ah! I Eh, thil Siam tih siami. hi a na mai lo a nia. Siam siami dang dawn a mi, a dang leh dawn a mi. Chu chu i zuna ka uai theih nan Aw. hotel pakhata chaw kan neihna ka tawngtai hlanin Yo. i lo tat a ni chawk ang chu Eh. mawle. Eh. Chu chu a Lo ni. tat niang a, ngawi I ta reng min mai. then hi i hlau lutuk a, ka kalsan ang che tih hi i hlau lutuk. Vang a nih ber ang chu chungte chutiang thleng thleng te i a hma i lak te chu maw? Chu chu Lo lo tat teh reng a mun thil le. tha nge tha lo pawh ka hre thiam tawh bil a chang leh thian enin ka en che chang leh pa u enin ka en che tia khatia a mawiah mai chuan khati khan i sawi thin tak nain chhungril nunah erawh chuanin Ah, nau sawi tawh ang khan nau vei hian mi lo vei hle a ni tih kha. Heng zawl ID mi ta atang te pawh hianin a chiang reng tawh mai lawm a bak. Engtin nge min duhna thu chu sawi belh viau a ngai, a sawi belh viau dan kawng pawh ka thiam tawh lo maw? Eh, khaia. Chu chu a ni tawp mai. Siam siamin Pu Piangte hnenah a zawl ID ta tlat mai. A va A va ropui ve le. A va ropui ve le, engtin nge boruak kal zel ang? Umm, Siamsiami pawh nge sawi tur a hre dawn lo mi Siamsiami hian? Sawi su sawi tur a hre dawn em? Va ngawi rei ta ve. Aw. Vawiinah pawh I phone ka va lam vang vang a tiang khan Aizawl chhim tawp atangin hmar tawpah thei leh thei lovin ka va kal vang vang a ni. I zungzamah hianin Aw i zungzamah hian. Thingpuiin Kan luang ral mek a nih hi tun dinhmunah chuan i zawn ei bik a rah zel kha nia maw? Khai a va lo tat nasa awm ve sim sim hi chu. Chuan nang lah chuanin a lang lo lamah eh a lang lamah lah chuanin kan thiannu a hming chu ka sawi lo ang ka ti kha. Zaithiam kan thianpa pakhat hi ah A ten thei khawp mai a duh loh thu ringawt kha kan bulah tlang au pui a sawi chhia a zak thei lo chu ti kha ti i ngaizawng a ka duh si lo a tiangin a sawi chiam zel thin a maw kan bulah mahse a tawp a tawpah chuan a nei tho tho kha ti khawp a chutih laiin tunah hian social media la chak lo a. Tiang khan a ril thin ve. A in sawi thiam fiah, a in sawi thiam thian a nih chu maw. Mahse nei chhan dawn le aw. Pa chuan maw an nei a. Chutiang chu ni viau. Tu chutiang deuh chu i ni deuh in i inang viau. Tunai dinhmun hi maw. Engtin nge siam siamin in ang in ti ve em? I in pawm pawhin pawm loh pawhin keima mimal hmuh thiam dan che a ni deuh tawp. Siam siam i ngawi reng mai a. Kha i ni tel bawk ta a nih chu maw? I inpawm em? Eng nge a rawn sawi chhuah ang? A inpawm a mawn let Chutiang chu rawh kan Pu ni e. Piangtea. Hei ngawi reng mai. Engpawh ni se Pathian ina kan chan tur chungkhua nu Samsu hi chu tuman an dang dawn lo va, chunglam Samsui lo hi chu tuman an rem tak tak lo ang. Chu chu i pawm zawng a ni em? Eng ang pawhin thahnem ngai takin bei chiam mai la Pathian ruat a nih loh chuan Kei hian ka nei lo ang, ka nei thei lo ang, nang pawn i nei thei bik lo ang. Chu chu a ni tawp mai. Pathian ruat hi chu tuman min laksak lo ang. Tun hnaiah Iang Fela hla thar Dakpu film a mi a hla ah khanin Engtin nge an sawi kha le aw, kha hla khan a chiang khawp mai maw? Kha hla khanin kan tana Pathian ruat hi chu tuman min chhuhsak thei lo, chu chu a ni tawp. Chuvang chuan mihring lam thahnem ngai takin lo bei mah ila, kan kawppui tur lo mi hi chu kan nei dawn chuang lo. Tumah hian nang leh kei chauh lo pawh hian maw khawvel mi zawng zawng hian kan nei hlen dawn chuang lo. Chu chu a ni tawp. I pawm zawng a ni leh ni lo chu ka hre lo va, khalai kha chu maw. Ah, sim sim i. Mihring hi Ngawi reng mai a. Kan pianphung te inang lo vek ang hian pawm dan, hmuh thiam dan, hriat fiah thiam dan bik riau te pawh hi kan nei a, kan neih dan hi inang vek lo a, chutiang chu kan ni. Enge a ngaihdan a ni em? Sim sim i ngawi reng mai. Ngati nge i ngawi reng tak le? Aw, inzawh hil inzawh hil chi ni kha chu maw? Thil pakhat chu maw? Umm. Ah, kan sawi zau anga Zoram mipui ten min lo hrethiam ula. Umm. Mi pakhat pawl pakhat hianin pawl pakhatin umm Aizawl Police Station ah min lo hek a ni nikum khan tah chuanin Police Officer lian hlir ho rualah khan ka va inlan ta a ni maw sawi duh ka nei tah chuanin Milian a officer lian fing ti takah thu kha an sawi an sawi an sawi an sawi a, chuan an sawi zawhah mina min puh chhiatna min hekna te min hrilhriat hnuah thu kha ti tawp mai lovin sawi duh i nei em sawi ve rawh sawina hun kan pe che tlang takin min hrilh an fel an fair hi ka ti khawp mai. Khatiang i police officer ho kha maw min lo hek tu te chu ka sawi lo ang. Tiang kha ni ta ka sawi tum zawk chu nang pawh ka thusawi zawng zawng ah khan sawi ve na hun ka pe che ka tih duh na ni chu maw i pawm zawng a ni nge ni lo zalen takin i ngaihdan tlang takin rawn sawi ve rawh. Insum suh kei pawn ka sawi a, i duh tawk khan rawn sawi ve rawh, ka ngaithla thei, ka dawngsawng thei. E, chance a va pe tha ve, hun a pe thui dawn hle mai a, a sawi dan, rawh le. A sawi dan chu eng nge ni sawi tur a nei dawn em? Sawi tur te nei dawn em siam siam in? Inthlahrung suh sawi tawp rawh. Aw, umm inthlahrung suh. Hun ka pek che hi. Inthlahrung suh sawi tawp rawh. I sawi dawn na nge? Umm. Sawi rawh le ka naute. E, vat ko duat suat ve. I muhil dawn ami? Min hmu em? Ai min hmu em? Muthil i tum nge ngei awmzia hi thu chung khan i muhil ami nga ti ngei ngawih reng. Thu chungin i muhil ami enge awmzia? Khaia. Pu Piangtean a be mawlh mawlh mai maw? Siam Siami nu te khan in awm hnai em aw? Siam Siami nga ti nge ngawih reng? Umm. Amah hian fel lo te awm a ni thei em? A nu te inleng te kha kan tawng hi in hria em? In lo ngaihven thei em? Ngati ngei ngawih reng a siam siam. Hello. Ka nau, ka naute. Sawi ve rawh le. I duh tawk khan an ang teh. An sawi ve rawh le. I tawng thei em ka nau, ka nau duat. I va tawng lo ve siam siam. Zawlei di ka tah che chu khawi a mi nge, khawi hmun a mi nge zawlei di ka tah che Aw, chu. kha kha thiam tlat lo a maw? Aw, zawlai di maw? Aw, a rawn sawi leh Kha dawn. lam kha chu nangmah ni hre chiang zawk ang chu khawi mi nge i neih tih lam Chu te chu kha chu. chu chu zawlei di chu hei duh ve tam tak an awm a, lo order duh te pawh khan awm anga sumdawn nan ka lo hmang anga zawlei di ka tah a che chu I enge min lo hrilh thei mai em? Aw. Aw, Zawt let zawlai tlat, di zawhna zawt maw? let tlat. Aw, kan sawi tawh kha, kan chawina, ka tawngtai hlanin ka chawina kha i lo tat ni, in lo tat ni ngei turah ka ngai ka tih kha, kan chawi hlanin saw lai hotel ah chaw kan ei na khan. Chawi hlanin hotel ah. Chu chu nangman I hre chiang zawk turah ka ngai a maw? A chhan chu ka. Engmah, Tawngtai engmah hlanin ka hre hotel ah chiang, a nih engmah chu. ka hre chiang bawk si lo a, dawt i phuah chawp char char, dawt i sawi char char bawk sia. Ka dik zia leh ka thiam thu rawn sawi la, rawn tawng zawh zawih la, mipui ho in a tawng thei si, AK bale chuti khati an ti leng a, han in chap char dawn tak tak ila, keimah min dem leh dawn a, hmeichhia ka nia chuvang chuan ka ngawi a ngai a ni. Thu dik lo i sawi nasa tuk a chuvang chuan ka ngawi a ngai. E khai a. Khai. Oi, tia pu ple Nangmah chan le le zawk dawn. Khoia hian khoia thu dik khoia lo. zawlei di nge? Ka Aw. ta che khoia mi nge? Aw, sawi tuang khan khalai kha chu nangmah a khawihtu zawk i nia i hrechiang zawk turah ka ngai kei Engmah mi zawh man lei zawk. di pawh ka khawih chuang lo. Ka ti hi Abhisak Lalpek Hlui channel ah khatiang khan i ti. Abhisak Lalpek Hlui te YouTube channel a kan tih te chu anmahni ina an lo monetize theihna tur ten maw an lo monetize theih tur ten inrukna video nia khami kha i lo ngai palh tak tak a mi i lo ngai thu tak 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 a mi nang leh kei hi inru tur tak tak in i duh nge nang leh kei hi pumkhat nih tir i mi tum nangmah khan. A. Eh, kha chu in Pum sawi khat fiah ve nih sak tir angai ang. Tum teh Aw. reng e Krista ah chuan maw? Aw. Kei chuan thian ang bakin ka en bawk si lo, pu pa ang bak ka en ngai si lo che ngatinge hetiang rilru hi i put tak mai le ka hrethiam lo. Eh. Chu chuvang chuan inkawm zui Chu reng pawh hi a tak chi pawn ka hre tawh lo. Hla chu kan siam tak dun chu tum lawm. pawh hla kan siam dun tur pawh kha awm suh se ka duh lo. Nangman chu reng a chu lawm. Aw ka Chuti duh chuan i lo. rawn ti ta maw? Chuti Hla chuan i kan rawn siam ti leh hla kan daih siam zel dun thin ta. hla kan siam dun tur pawh ka duh lo. I concert ah pawn ka tel lo va. Ah, Chutiang khai chuan i a. rawn ti thin ta Ka mahse thinrim ve sim sim i. i thil kha i hriatthiam lo kha awm nual ta ni khalaiah khan maw? I hriat Ni thiam lo rengin tam nangmah tak. kha i thusawi ngaiah ding nghet la, i thusawiah tak khanin ding nghet ta che nga ti nge? Khatia anga ka rawn tihah khanin i inhliah khui tum zel. Inhliah khuh tum na pawh ni chuang lo a, thu dik ka rawn sawi zawk a ni chu Tunah thu hian tak. ka ngawi anga, tunah hianin ka ngawi anga, Pu Paul te YouTube channel ah ka sawi ang. Umm. Daih Pu i Paul mai te a. YouTube channel ah engtin pawn mi in min rawn comment che mah sela a pawi ka ti chuang lo. Zawl ID pawh ka tat bawk lo che. Aw. A. Min tat lo ni la chuan maw? Umm. A ni tawp khalai kha chu. Umm. Min tat lo ni la chuanin Aw. nangmah hianin Nangmah hian keimah hi min at chilh tir kha i tum ber a nia. Yo, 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 yo. I zung zamah hian mi inngaizawngte chu min mi uai tir a. inngaizawngte mi inngaizawngte chu inkoh duatna te an nei thin a, nang chuan siam phak a rim i tia, tunge duh ang khatiang kha. Ah, khai a. Aw, siam phak a ri ka rawn tihna chhan che pawh Ahh inhuatna vang lam kha a kawk lo va, kha lam kha i lo hriat ve leh kha ngai ta a nih chu maw? Ahh mi kan duhsak deuh te, kan thian tha deuh chu engtiang pawhin i kan va tawngkhum thin a ni. I. Thian tha an nihna lai zawn atang ten maw tiang khan tawngkam hi ih tui hnai lo deuh hman a tul chang te pawh awm thin a ni. He leia kan cham chhung hian maw A nih si te chuan chutia ang te nih si chuan hetiang anga mi kap mi kap lo hianin awm ve la. Kap lo a han awm tur che pawh hian nangmah Nangmah te ro hian thil hi i hrethiam duh lo thin a. Min duh tak tak, min duh tak tak a nih chuan i khatiah anga sawi sawi va va ngai lo khan ti hian mi rawn bem mai la, mi bem ngam lo mi. E, yo yo yo, bem ngam dawn lo mi. Che pawh awm chuang lova, rawn bem che pawh ni ila. Yo yo yo. Tinge kan han sawi ang. Umm min ti mual pho na kha a bel chhah mai mai dawn ten ka hria maw. Nangmah kha nangmah kha min ti mual pho nasa tawh zawk a dawt i phuah chawp nasa lutuk a. Chuvang chuanin a a lang. Sawi tawp mai la rawn in puang tawp mai la hetiang anga min khei min khei lovin. A ka khei che pawh ka hre lo a nangmah hianin mi duh lutuk i lak atanga ka awm hla tur i hlau kha i hlau hliah hliah kha ni zawk kha. Chu chu nga tinge i ngaihtuah tlat chumi chu Chumi chu ngatinge i ngaihtuah tlat nangmah ah khan thian ang bakin ka ngai lo che thian ang bakin ka kawm lo che ngatinge chu chu i ngaih tlat khami i ngaih tlat avang khan keimahna ngai ve tlat turah khanin mi puh leh bawk sia. Ngai lo thei lo turin min siam a nih chu nangmah Engtin nge zawk. ka siam che thian kan nia thian ang vek bakin ka ngai lo che. Tinge pu piang te an chhan dawn. Thian angin min ngai mah la a rukin thian lo angin min ngai tlat sia lawm Eh, nangmah. khaia. A nih si te chuanin mi bem ta che chutia ang a nih te chuan. Yo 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 bem ngam dawn lo ve. A bem ngam dawn lo Hetiang ve a min pu sawi piang te mual an. pho min sawi mual pho lovin hmeichhia ka nia dawt i belh bawk a. Aw. Ka Hunin nih a lohna la pui thil pui ang chu. ten. Eh, hun in a hrilh ang In chu ti bem daih mai a. chungchangah kha chuan maw hun in a la hrilh mai ang. Umm, a hmanhmawh Ni lo. reng e, chuvang chuan ka A thin te hmanhmawh hi lo. ti rim zo zai a ni. Siam siam nih pui zuai la chuan i then dawn nia. Hmeichhe sual tak a ni te min ti kha. A bem ngam lo ang. Chu chu lawm. Tikhanin dawtin min puh sup sup a, e khai lawk sawn. Awle, Siamsiami leh Pu Piangtea video call chu pui miah miah tak a ni, pui miah miah tak a ni. Comment section ah khanin kan rilru awm te kan lo sawi leh theuh dawn nia, ka ti zawng kha ni leh phawt rawh se.